clear tu te in zawa in chi bai ka lo buk le vek chewa rf duat ti chane lak lo lom le vek chew ni hevina chuanin pangpar enkawl dan te kan lo soi ho lenga kan video te min lo ngai changa ka saron muchak tak tak te po in lo om chewa chuwang chuan vo in chu saron hi enge par thatur le num nal taka enkawl par tur chuan inti nge kan ti ang ti te ka lo soi vele dona helai hian tun tum kumin chu ti teng mam sian ka mitala em multiflora mam sau kha kan lei ve atlema zong kha chu hela po hian lekina ashan pa in mam sau enkawl dan te report pa in kan soi lang ka enkawl dan hi ka soi to mani khan achiak te takte hei ku jung te tiat le ka tanga ka enkawl chho ni hei tu na ti han lo moi em to chongvel chu kan soi don ni chung ti po chu kala ron senga wena chon saron pot silfai tanga intin nge par thatur le fresh ta om tura kan enkawl chawang ashik te pona lo boma chung ti po chu entinge kan enkawl ang ti kha kan lo soi don ani chuan hei in muang hianin kan zin chhungin ti meng ka saron te leite ni lo sa akhwa te lo thal chho to leite du angin kham khop tuite an lo mu lo bok nen an lo khoro bal em ya kong thlang lama leite an la ya vut ron leng chawa tam boka vut buakin an om fura chuan kan han thleng kha kamu thei lo ni chu zana khanin chuan jing lampang dar ni thleng khan saron ka swa sama pangpar sang kha ka khoya an om na hun te hi ka ti dang lama chuan tui ka han petlut luta chuan ka sil fai ka bual fai ka tia tiang khanin ka han enkawl chawa chuan kar khat na dona chuan kan saron te par anrawn chhuah pup mai ni chumo hi nia ka soi thin thala chuanin saron te hian tui hi an mamo hnem em ani chuwang chuanin tui pek khat tur ti chu ti mai ni ka ti thina ke ma hi chuan mo chuwang chuanin kan saron te tui ka han pe pop cha chu anrawn par pop ti meng anrawn para anrawn thang zot ti meng ku mom te kha ti hian aninga na ni rukna vela chuan mu thein anon omani chumo chungvel chu karon thil don chawa intin nge ka han suwa sama saron te ka han enkawl thin ti te kha saron te hi nge min fakdar na te pawh ni mai thia mun nuam a fresh lam ti te hi in sei ve thina keima hi chuan khawa ro tak hi chuan an fresh big po han ka hre thin lawa ma se ti hian saron omna hmun te ka han thian faya pot bal te hi mu shom ka ti a bal em a heng lai te hi chuan in chung lampanga tang kan che thla zelanga tiang khanin kan enkawl ve thina he tian kan han ti fai vek phota amna hmun tur te hemi kan ti fai zota hianin apot te kan ti fai lenga tikhan apar lai te po par lo te po ana te kan sil fai kan bual fai do ni tiang kan han ti thin ve kha ni vo in chu ka han ti fai lai te kron da lang do na chan chu mudu te in lo omta ka ti in then te kron da lang ve do ni ti hian kan ti pa mai nga mihring hi dam lo na ina min han tlak bok meu chuan engkim hi khovel hi ti meng khovel hi achul ruwa pa ma sengin engma hi beisei na te hi atam lo ni chumo hi miss holen te po hi alo parvul na sem ema ke ni po dam lo na ina min han tlak buak khan thinlunga hian engma hi at leng lo ni chu khovel hi hau hul meya kan damang nge damin kan holawang ti angrang te kha kan ngai to pangpar te po kharilo om lawa ma sengin dam lampang kan han pan meu kha chuan thinlunga in lampang alian em kan pangpar kan thlai te entin ngen omang ti kha kan ngai to le ti chuan hei hovela kan thlen zana tlaidar thum le ni som thuma kan thlenga eng dangma ngai to hlei theilawin zana yang khan pangpar te ka han swa sam le tikhan kan han swa samani khata vawihnih te tui ka pe chutianga kan pek nu chuan hi vo in ka swa samni hi December ni som paruk ani chuan December ni som pakhata in kan thlenga tui thata ka kan han pek khan an par tur te kha anon in tin to na sa tuya leya leitha kan pek te kha tikhan tui kan han pek kha chuan hip tur kha lo ma ale ro lu tu kha chuan hip tur te kha lawa khatiang vel kha ani chuwang chuan thala chuan tui pek that hi saron parvul nan chuan apoi mo em ani ti ka soi thin kha tuna po hianin ka din na ngai ka la ding renga chuwang chuan thala hi chuan tui pek ni an ngai em ani chuanin ke chau lo po kan thena mai saron nei par mo em mai hi oma chu po chu
chu po chuan ni tin tui ka pe ati to pa ni po Saron mo em na kina rem changa te po kalaron da langanga Saron nei mo em ming po soila pi ati ani hi upato lampang ani pangpar hi tui ve em chong te po chu kalaron da lan sakang chuwang chuan ni tin a tui kan pek hi an tan chuan an thatna ani ti kha karon seng ro hel hul waisel sulan par hian an par te po atlo lo thina chuwang chuan thala chuan ni tin hi tui peila poimi alo ani chuan hei in hmuang hian heng te po hi an lo zana sem ema ti hian ka han phiar vela then chumo ka phiara tiang khan Saron then khat te chu zam dewa om ti din ka do se kha chu ka phiar to pa an par na hian hei poi tian ka han ti ko kal ka vela ma se din tir kha chu boi thla ka in chu nga om tho ni si zam me ro se ka tia ka zam tir top mai ni chuan helam panga hianin kan da then te ai lampang side po hi an lo para he ku mum khat veka chuan eng then khat te chuan lo par to boka an par dan din mun he in ang vak lawa then chu he ti hian an omna hnu kan phet faya kan rem chhole anga Saron te hi apot in ang tlang le akung in tiat anga rem te hi apoimo ve insan le sunga rem te hi amoi lawani ti te kan soi ve pa me nga in che thawanga Saron kung rual maka parvul chulan ompe chu mu nama chuwang chuan akung in rual deute apot in tiat deute hi ka han thlang khom thina mun khata hun tur hian he tuna po hian in munga tlemin sep in ang deute akung in tiat deute ka han thlang ve le chuan tlem a uai chi lampang kha in chung sanga hian kada thima haute hi anzam par uaya hei mi solen te hin hmang hian azam par uai ni in chung sanga kan da chanchu hetia hoi me yaron lang tur hian ka du awang hian tiang khanin mun ma te kan ti faya an ma ni pangpar te kan silfa hi chuan an lang fresh me thina ni chu thilreng reng chu a bal dewan hi chuan mu te nuam lawa pangpar te po an moina te hi abo thin ni chu hei house plant shim te po felfai taka local po ni ma se an chuan mu anuama mitan la em thin ni ti te kan soi vele me nga ti hian kan han rema miss holen hi an la full lawa ma sengin aron full chhome ka kumum tam takala oma apar hi awai dewa moi rau thome ti hian heti han so hian mo akung hi alian ve to shima chuwang chuanin an par vul hi chuan an moi vek meya he hengte po hi king orange kha ani ka du angin ka sik thei to lo wangin a chipa an lo par fura ma se ka control kha chu a sot veo boka ka kat dau khamo chuan in hnoilama kan lo chukanga chuan pangpar te kan sil tan don ni chuan hei hi kar khata emo kar khat dana emo sil hi atha ka te ema hei fur kha re ema komin chu ro asur November thleng khan ro khala sur khamo tiang kha ani awangin pot te po nian kan jin sana kan hona pot bal angin an lo oma chuan ti hianin tuite kan han le bora kan jena tanga akar khatna kan thlen chuan kan Saron mel te po lo dang lam le ta chuwang chuanin Saron par moi tak mu kha in chak thlomin ka sha pot te silfai dan te karon dale ti han pot te kan silfaya an ma ni apar lai le an na te la po thuk hloma ti khan ka han silfaya chuan an lo lang fresh le te mai ni chuan in le avel bonfai kha nu ta chuan kan ti tur mak mo ani ti kha kan soinon le anga thil re a hmun a fai lo chuanin pangpar po alang moi theilo ni chu an in chu achha emo atha emo file fai phot mai se lo lang moi le me don ni chuan kan pangpar te po te kan bualanga kha tokin chuan pangang ti mela shik te takte te ho khan alo bom ve thleka chung te po chu ka han pena tui sil tuia phu pa khan ti khan then chu me lum thei lek te pon nia kan met lum pa boka tiang khanin kan Saron te kan han enkawl felfai le zung ani hei ti hian an vul sot mai ni kan thlen tir le tuna chuan an hmel lan dan te po dang takani to ti khan hei helai hian pakhat hi hi an lo khai vai le September khani chunga ka da khani hei akpar wai sung khani apar wai ho kha ka phiar to pa aji khau kha mo ti khan alang ding ve deuh ta ni mo chuan tiang hian alo lang dinga lo lang moi ve ta supporter po ka wa lem lawa ka da lem lawa ama le ma khatian ka phiar to pa alo ding ta ut ta ni hi chuan
ti han anrawn par chho ve ze langa heng te pawh hi hrikin tlem alo bawm a ti khan tui pa ngain plain water in ka han phuh ve seng senga chuan ti hianin alo pa ngai chho ve le dawn ani chuan tiang khanin kan saron te kan pangpar te kan enkawl thina hei in hmuh ang hianin tui te kan han pek pawh hianin hne deuh hleka pek kha anga em ani thalah chuan a lei ti hnawng tham an awm lo chuanin a lei te hi a chara a sawng te maw kha a zungin a tuara a par te lo tlo lowa lo ro maw chuwang chuan tui hne taka pek kha a pawimawh tawh ni chu hei a rawn par chho nasa dawn em ani chuan hetah hianin magenta hnah rang kha hei te pawh kan silanga inchung atangin in hnuai ka keng thla a te ho te kha hmun khatah ka dah khawm anga tiang khanin kan saron te kan sawng ball ve le nok dawn ani ti khanin kan han ti fai nok a hnah pawh phek phuk te kan han ti fai a tlai lampang ani to a chhun pachangah chuanin a par lai te ti hu lo thram hi tha a tlai ni tlak dawn lama ni nem lama ka khoi tana tiang khanin ka han ti fai vel ni a hi magenta hnah rang tho ni a kung pui atanga in dang kha ni a ka in dan tir kha ni a chuan hei hi semi mother ani chumo semi mother ti khan alo lian le to em a pot hi ka hmang lian sa a boite pawh camera hma a lo om chak ve tlata khate khan kan han ti fai nok zelanga hi sakura kha ni a sakura pawh kha pot kha bal em a hei pawh hi ron ku mum tuara mun khata ka hung khom le don ni chuan tiang khanin saron pot kan ti fai a nang te a par te kan seng khoma a par lo te hmun khata kan da a par te hmun khata kan da tiang khanin kan saron te kan pangpar te a hlir anga om hian a mawi em a pangpar rang chu hmun khata hian om khom se a mawi du ni chu mo chuan tiang khan hei sakura te pawh lo par vul dawna ti khan kan han dah ve le anga ti khan voin chu pangpar bual hna pot bual hna kan beia pangpar kan sil fai kan bual fai ni deuh ber mai chu tiang khanin in saron te pawh ani sat lai khan ti lo thram ula chuanin a par lai tuia le reng pawh kha tlo chuang lowa ma sengin Nikhatah vawihnih khat han bual kha chu poina awm loin ka hre thina chuwang chuan a hrik te lo awm ve bawk nen khan tuin ka han bual thuak a ka pen per pa amo chuan a chang chuanin shampoo ten kan spray a hrik kha awm zia awm vak thin lo then khatah chuan hetia han pen dara han hme ke mi te hi a sawt viau thin han ka hria a chuan hei zomawni pawh ama tawka ron vul chho viawa pot ero an bal hlawm khawp mai a chuwang chuan thahnem ngai takin voin chu tih felfai hna kan thawk ve le ni hi eng saron pawh hi an par chuan an mawi em veka a sial emaw sial lo maw an par vul phawt hi chuan a mawi em ani hei hi zomawni ani a zomawni pawh hi arang an chuah that chuan saron sial mawi em mai ani a a par that lo erawh chuan a var hlang deuh pup te han a para mase an par vul chuan a mawi em vek tho ni ti khan kan han sawra tuite lei hu hna phian om se ka ti a tui pek lama ka tang na se em a kan jin ho tangin ti khan Christmas a chuan mawi takin kan par thei dawn ang ta khawp mai a rezep lo chuan kan thlen tir kha chuan be a dong ru dewa kan vul ve man dawn lo ni hi ka tia ma se tan kan la a lei tha kan thlen tu ka pe ngal veka azana tui na sa takin ka leya kan thlen tu ka tui lei tha ka bo sa chuan tui hi zinga te ka pe a tlaya te ka pe a ti khan Nikhatah vawihnih deuh te ka pe ni chu thahnem ngai tak khan ka han pe chu anrawn fai nok anrawn fresh nok boka anrawn par ti mai lamaw anrawn kumum tok ka ti mai ti khan hmuh theih hian anrawn awma chuwang chuanin thala hi chuan tui pek kha insum reng su ti hian hei pawh magenta a kawngpui ber kha ani a heng te pawh ka ti kolh lai te pawh ka rawn dah then kha maw ti khan kan chep kola sep kan siama a hun lain ti khan anrawn buk mawi le em a tuna chuan kumum hi khat le vek to ni kan saron te nisa thei ang bera kan phawanga tui tha takin kan pe bawk anga kan in atanga nisa thei na bera kan da ang mo chuan tui kan pe tha bawk ang chuan npk in nei kher lo po in ke po hei kan kalma npk voi khat ka pek bak kha chu ka pe lo dap kha ka pe chuak vek boka chuan rx kha ka pe chuak vek boka kan jin ma khan tiang khan tui min lo pek sak chara ka unaw nin tiang khan ani a ma sengin tui kha duangin
alo tam lo wang khan du khap kha an lo mu lo kha ni me ta teng khanin an lo in siama kan pot leite khoro tuk chuan du angin leichan ei theilawa leicha an hip tur ang khan hip thin lo ni chu chuwang chuanin an chak thin lo ni chu chuan helan kerala violet le kerala purple dal kha an lo powerful chhoze la hi ti hian an moi ni hi po hi moi don tu kamo apar ku mum khat veka ma sengin du ai hian apodewa abal dewa kan han bol fai le nok noka hero hi chu shik ka mulem lawa ma sengin an pot em wangin vutleng ina bo lu ka wang khan ka han sufai bol fai ve kha ani a chuwang chuain akha to khatia han le zeu zeu bokha an ngi ve thawani ma se jing taka apar lai tui le reng hi chu ka du ngai lawa hei an mo em ni tro mo in ti ve em o ikhan anon full bloom chho ve zel tura ngai la kerala purple dar le kerala violet te kan hung du na an color khi a in an lo dang hin thia manga a violet khi anal em a purple dal po anal dana dang chuang lo ma se tak le adala ni meita hengte po anon full bloom chho do na tikhan kan han bol fainga more than a hianin ku mum hi oma he hinia ku mum azik om lowa ku mum thin ka ron ti om zia chu ti hian a hna chipa hian a chipa han anon ku mum to pa anon par don ani hei po hi ji thang fa la lo om lawa lam om khop maya zik ni khatero chu ji thang lo par an om ve tho hang te kha chu kan par tir to menga ma daran ni an kum hi lian ve to shim shim ani tiang khan kan saron te in saron te lo enkawl felfai ve ula mu nuam takin lo om ve me don ani chuan a shik tha nan chuanin ama in Rashford te Fury te kan manga kan pot leya te leicha te kan pola chuwang chuanin wall vel te hi an piang lutuk lawa ma sengin engemaw a han piang zeu hi chun om ve thin thawa a zong zong hi chu a that thei timela a tha thei bik chuang lo ni chu ma se anol pui kan han that kha chu a tha shim shim a chuwang chuan kan pot lei man ulukila kan pot te kan ti faianga saron moi tak tak te pangpar moi tak tak te in lo nei zel don una pot leya hian thol tak tak over manglawin lei tak in polanga tian bong ek te ar ek lei tha te kan pola chuan DAP te kan pe a NPK nei chuan pe ka poilo tikhan thanem kan ngai zwal chuan a par mo zwala chuan NPK te chu kar khata vawihnih voi thum te ka pe thin ani chuwang chuanin tuna he chuan he par moi tham kan hudona la par lo khin chunga khan la om trek boka kina kanon entir zelanga kati dan te kalo dale zel don nya chuan heti hianin an par moi tham hi an par ve don thawin ka sha chuwang chuan man mo kan man mo vu ta wanga par then ni lawa tui pek that kha pui mo ni chu thala chuan mo tui lo pe tha ula ar ek le tharungot pun an par chau theini ti kha kan sui ngai helai hianin mun khata deu hian helam in mai po kan hung kwala an moi ve em ani tiang khanin saron te kan ngai na enkawl dan te then chuan kan la thiam lo dewa then chuan kan hne so to em a ke ai nei moi deuh te point om don ni ti hi ka chianga ka channel te min lo sapa min lo like a comment tha tak tak te min pe thina lom tho ka hril chewa pangparina kan nun da ti hlim dan hi angai na lo tu te chuan an tha thiam don lo ni ke ni chuan hetiang ku mum pahnih khat lek aron am po hianin kan hlim pui em ni khatero chuwang chuan he heta po ku mum tur heng rongot kan hmu te hian kan hlim to alo la par par lo ma se aparem enge achorem kan report aron chor na aron chor thar rongot te khan nunda ti hlima khang kha sumin leidon da kan lei thei lo ni chu sum tam tak kan nei then khat chuan an neyang ma se then chuan an hlim lo an hlim pui lo ma se pangpar pahnih khat kan neya kan lo hlim pui ve em a kan lo lung oi pui ve em te a hlu em ani sumin a lei thei lo ka ti me ge chuan mo heng pangpar in a min ti hlim na hi sum tam takin a lei thei lo ni a chuwang chuanin ha le boy chung chungin kan enkawl ve sham sham ani voina tan chuan kan du tok le photanga thler tu zong zong te in zawa in ka lo bye bye le vek phot chunga ka channel min lo la sap lo te min lo sapa like comment te khongai taka min lo pezel turin in khongai na kron dila video tha tak tak lo da zel ka tum don nya min support na zong zong a tharin lom tho ka hril le chewa RF duati channel atang hian Christmas lim taka in man theinan du sakna tharin ka lo hlan le chewa Christmas ma in video dom tak tak te po lo da ve le zel ka tum don nya clear tu zong zong te in zawain bye bye le vek phot ule